a rawn kal loh kar te mithin awm chuan keimahni khua chauh pawh ni loin a bial chhung ami zawng zawng te chu tian a ral vek zel a khang tin te pawh kha tin dam lo Aizawl lama han chho te hospital an awm ang chi te chu ih a lo kan a tiang khanin ah tumah thlei bik nei lo hianin tiang te chuan hma a la a ah kawng hrang hrang hianin hma kan sawn pui hle a ni. TV a kan hmuh thin ang kha a tak takin kan lo inkhel ve thei ta reng mai ni. A ni hmalakna zarah hian maw hei helai tunah pawh hian football pawh kawrthah John eh I tournament an nei dawn a, zanah te pawh inkhel an tum a ni maw? Engte pawh hi kan la hmuh ngai loh, kawrthah khaw din tir atanga kawrthah hi kum za a tlinna rei tawh a nia, 2012 khan kum za kan lawm daih tawh a, chuvang chuanin i kan lawm a ni, kawrthah pawh maw kan la neih ngai. Kan khaw hming put chhan dar lak lui hi a luang a, chumi chu Highway leivung an paihna khami tui rawn lian khan dil a rawn siam ta thin a, kan field chhungah tui a rawn lut thin a. Pu Ram a nih leh hemi tui dam field hianin hming hran te put a nei em? Aw nei e, i Mizo hnam pa hming chawiin a helaia tar ang hianin Laldenga football ground tih a ni. Tu han ruahman nge leh sawi thei te awm em? Aw chu kan bialtu mla te bawk chu nia hei kan sport council te nen maw ruahmanna nei a chutianga dah chu an ni e. Tunah hianin Tuidam khua khawtlang mipuite football petna hmunah kan awm mek a ni. Tichuan ka bulah hian Pu Ramluahpuia fan ai a awm ta a ni. Ani hnen atang hian hemi hachhek bial tu ni mek Pu Robert Romawia Rawite hi Tuidam khua hian a bik takin tangkai puina te an nei em? Kha lampang kha tun tum hian a rawn sawi kan pu hnen atang hian ngaihthlakna kan nei dawn a ni hmasain Pu Ram Chibai aw. Aw Chibai le. Hei inbialtu mla Pu Robert Romawi Bawi Pu Robert a hian ah sawi danah chuan nasa takin ah hemi khua hemi bial tan hachhek bial tan hian hna hi a thawk zau a thawk tam hle ni awm a sawi kha a awm ta a ni. Inkhua hian in lo chhawr ve em? Khalai kha sawi zau theih chin chin kha. Nia a lawmawm khawp mai hei ni e, kan bialtu mla Pu Robert Robert Romawia Rawite hmalakna te han kan khawtlangina kan lo tangkai puina te a niang chu han sawi chhuahna hun te kan nei hlauh mai a, hmasa in channel kal thlang pawn lawmthu kan sawi ni sela nia hei kan bialtu mla hi kan khawtlang hi chuanin hmel thar lanna pakhat atan kan hmang tih ila. Kan sawi sual loin kan hria a, ih a hmasa ber atan chuan hei ih kan field hi ih a hmalakna a zara ih nei kan ni a, ih kan ah chhawr tangkai em em mai a, ih khawtlang tin eng nge khaw dang te lakah te pawh ih kan hmai uan phah ve a ni. Tiang chuanin a piah lawkah sawnin volleyball court laiah sawnin changtlung tak mai min siam sak bawk a zanah te a khelh theih turin chutiang chuanin eh football field tha tak mai eh Mizoram hmun dangah te pawha ih tam tak awm lem lo te mai ang maw khawthlangah phei chuanin tian eh kawr thah nen sawn a awm chhun kan ni mai a tiang chu kan nei a ni a kan lawm hle mai a ih chumi lai kan chhawr tangkaina lai chu han sawi tel lawk ta ila hei tunah hianin eh grass root ah naupang ho maw eh grass root level eh ah. Grassroot level sport development programme GSDP an tia hei tun hei kan khawtlai hian kalpui mek a ni a chulai chuanin naupang 30 hi limit a ni a amaherawhchu 30 hi an chuang deuh reng mai a kum hnih chhung chu kalpui tawh a ni a chutiang ang chuanin tunah hianin khaw dang tena an tih eng nge an kal theih lem loh te te mai ang kan khawtlang hianin hmasawn nasa tak an nei a. Chumi mai piah lamah chuan tunah hian MFA hianin grassroot kalpui tur hian min rawn thlang leh a ni a, Mamit district ah a awm chhun atan leh khawthlangah pawh chuan Mamit district pumah anih chu awm chhun kan ni a, chung ringawt te pawh chu kan thalai te nakin zela kan infiam mite tan pawh aniang chu hmasawnna nasa tak mai kan dawn a ni a, kan lawm hle a ni tih lai kha. Ih a hmasa chuan han sawi ta mai ila chu chu infiam mite lampang a tan te pawh aniang chu eh chumi mai piah lamah chuanin. Ih hei ih thingtlang chu helai vel kan eizawnna pui ber hi chu ih kut hnathawh leh huan siam te a ni a kuhva huan te kan siam nasa hle mai a chungah te pawh chuanin umm kuminah te pawh khanin fur han luh chhoh dawn ah chhoah khan kuhva ah hralh dawn hnaihah te pawh khan a nih chu eh ah link road hrang hrang kan neih te motor in a kal theih loh ang chi ah khatiang chi te kha ah min clear sak a tih chuanin kut hnathawk tute ah ngai pawimawh hle mai a kan lawm hle a ni tih te pawh kha eh kan sawi ni sela ah tin ah eng nge mi bright tak mai a nihna hi kan chhawr a ti mai ang kawng hrang hrangin hei zirlai ti tha ah te min chawimawi sak a ti mai ang ih a pass zawng zawng mai piah lamah a ti tha te maw tiang te chuanin chawimawina te min neih sak a ah infiam mi ah national leh international ang chi ih kan kan khua mai piah lamah hei a bial chhung angah te pawh aniang chu tiangah khanin ti tha te chawimawina ah citation bakah eh a tu eng nge ah tih that dan a zir khan cheng nuaih khat thlengin tih khan tanpuina te a nei thin a ah chungte pawh chu kan bial hianin ih kawng hrang hrang hianin hma kan sawn pui a ti mai ang chu zirlai ti tha te infiam mi te ah tin tar leh upa te thleng pawh hian hei Christmas ah te hian present te hi pe thin a ti mai ang a tih ang chi a huam kim em em mai a kan bial tu mla hi pa nih a tlin hle in kan hria a eh. Chulaiah chuanin damlo ah te mithi ah an awmin ah mithi te an awm te hian a inti thil tha deuh ning ka hria han sawi hrim hrim ila ih a rawn kal loh kar a te mithi an awm chuan ih keimahni khua chauh pawh ni loin a bial chhung ami zawng zawng te chu tian a ral vek zel a khang tin te pawh kha ah tin damlo Aizawl lama han chho te. Hospital an awm ang chi te chu ih a lo kan a tiang khanin ah duhmah thei bik nei lo hianin tiang te chuan hma a la a ah kawng hrang hrang hianin hma kan sawn pui hle a ni tih lai te pawh kha ah kan tangkai pui a tin eh bialtu pa a nih angin eh kan pa chan hi chang ah hneh a tlin hle niin kan hria lai khan sawi hmasak theih ni se. Awle. A nih leh nia zawhna hi tampui chu kan nei viau lem lo a nangmah hrim hrim hian sawi mai emaw han sawi belh duh emaw te nangmah lamah la awm em nge? Aw a le a lawmawm ih hei ih tunlai Zoram khawvela lar em em mai chu kawng chhia a nia hei tilai ih kan hrianga tuidam leh darlak inkar kawng hi a chhe em em mai a ih khawthlang hi ih kan van hei balu tha deuh mai kan nei a ih Aizawl khawpui ah mai piah lamah Mizoram hi ah kan chawm a ni deuh ber a nitin ah trip ah truck lian trip za ah vel bawr te hian tlan reng mai a ni a chung avang te chuanin kan kawng ah te pawh hianin diar loh chin te pawh a lo nei ve a ti mai ang khatiang ah khanin tunah hian a bik takin tuidam leh darlak inkar kawng hi. a chhe em em mai a eh ah tunah pawh hian hei sumo service te an chawl a hetiang te kha a ni a balu ur te phei chu ah nitin tlan ruih ruih reng kha tunah hian an chawl ta deuh thuap a kal ngaihna awm lovin chutiang ang vel te chu a ni a chungah pawh chuanin eh bialtu mla nihna ang hian theih tawpin hma a la a ah pwd minister ah te thlen a chutiang chuanin ah morth ah director general ah ah te chutiang chuanin eh chung mai piah lamah tilai kawng hi eh tuidam leh darlak inkar kawng kem nga kem ruk bawr vel ang lek a ni a thui lo a hei hi pwd ah enc in a enkawlna hnuai a ni a chungah te pawh chuan engineering chief hnenah te thlen a tiang khanin kan harsatna theih tawp a suk kiang tur hianin leh Chu mai piah lamah chuanin ah eng nge mi tih zen zen loh governor ah te thleng hial ti mai ang min thlen sak a tiang chuanin ah chung rah te pawh chu niang a a mahni lawk pawh khanin PWD minister hian a hmunah a rawn enin a rawn tlawh a tiang khanin ah hma te an rawn lak phah a ti mai ang chung zawng zawngah te pawh chuanin ih theih tawpin eh hma a la a kan lawm hle mai a eh chuan han sawi belh leh lawk an duh chu eh nikum eh fur in tan chho vel kha ni tain ka hria kha khanin hei eh national highway 44 a 108 kan tih eh leh tilai kan piah kan khaw piah lawkah sawnin Tripura nena a in kal pawhna hi a awm a chu chu kan khaw kan khaw kan khaw eh. bulah lawk khuanin kan zuk pawh ve na si a kha kawng kan zuk pawhna Tripura kan zuk kal pawh ve na kha a min ta a kal theih miah loin a mual a mual khanin tichuan kan tlak lamah khuanin Tumpang lui te New Eden tih khua te an awm ve bawk a heng keimahni an hnai teng chulai atang chuanin ih Tripura khu kan zuk kal thei ve bawk a ni tichuan kal ngaihna a awm ta miah lo a ping ta hmak mai sia a laih lehna kha a awm ta miah lo kha eng an han thlen ta rang takin engte chuan tilai hian eh kan khaw hei kan field hrang lawk te lah hianin kawng thar min sial sak ta a tunah hianin ah lun takin kan zawh chung te pawh chu hma min lak sak na eh lawmthu kan sawi tak zet zet a chuti ni lo se buai viau tur kan ni a amaherawh chu kan han thlen te ngai pawimawh in tiang khanin kawng thar min laih sak a chungah te pawh chuanin kan lawm hle a ni tih lai te pawh kha han sawi tel ni ta se eh nia. A tawp lampang deuh te pawh a nih hmel e zawhna khanin a zawng zawngah chuanin ih a khaikhawm deuh ta ila kan bialtu mla hi ah kawng hrang hrangah an chin a sawi tawh ang khanin ah tar leh upa te ah tin ah damlo aw te ah mithi kan han neih ang chi te leh damlo te tih khan en san lo a zirlai a ngai pawimawh a infiam mi te hlei hlei hi ih a duhsak a tiang chuanin kut hnathawktu te nen ah engkim maiah hianin. Pa nih a tlin em em a, ih enge ah a hawl kim hle a ni tih kha an sawi a chungah hian kan lawm tak zet zet a ni tih kha i channel kal thlangin an sawi a ni. Umm a rawh lawk aw tawp nan leh lawk si khawngin dar lak leh tui dam hemi inkhaw inkarah hianin lirthei hemi kawng chhia avang hian chesual te an awm tawh em inhriat theih chinah nge la awm chiah lo. Aw, chesual hi chu an awm ve deuh reng a maw? Ih, an chetsual chhan hi engkhanin fimkhur loh vang ni loin tam tak hi chu loh theih loh a ni. Tawp maina chutianga chesual chu muang theih tawpa an tlan pawh a loh theih loh avanga kawngina a zir loh avanga chesual tunah pawh khuanin ka hriat suah loh chuanin truck pali panga bawr vel chu hnuh chhuah loh la awm mai thei chutiang chu a la ni tunah khuan truck lian hi maw chutiang te chu aw kawng thlang a tla hnuh chhuah ngaihna a awm tawh lo ang chi kha tiang te chu a ni a aw lai kawng hi chu an lumna a thui lutuk an lumna a thui te pawh a ni a ih lak chhuah rem lo deuh te a nia maw chu mai piah lamah ah lak chhuah ina awmze nei tawh lo ang chi te pawh chhe hneh tawh ang chi te aw khatiang te pawh kha a ni a tin han buaipui dawna tih ngaihna awm vak lo a hmun ruah rem lo ang chi te kha a awm a maw chutiang vel te chu kan dinhmun chu a ni. Chibayule, ni 25 thla sarih sang hi 25 zirtawp ni a ni. Tunah hianin tun tum hian Tunah hian kawr thah khua kan awm mek a ni. Tun tum hianin ahh Hachhek bialtu Pu Robert Romawia Rawite ina he khaw chhung kawr thah khaw chhung bik a a sul hnua hmalakna hrang hrang te ngaihthlakna leh thlir hona kan nei dawn a. Chung a hnathawh te chu report tawi min pek sak turin Kawrthah khua vcp Hnachelh lai puma vena hian min sawisak thei dawn a ni tih kha hmasain khan an sawi ni se. Tunah hmasain puma ven chibai. Chibai le a lawmawm e hei Pu Piangte kawrthah hei i rawn kal a i vawikhat rawn kalna a ni maithei a. Helai building ropui tak tak te nakinah kan han enkual ang a, a building chhungah te pawh hian eng eng nge an dah dawn tih te leh khulai khuan field tha tak mai ih kan nei bawk a. Ih heng zawng zawng hi Pu Robert Romawia Rawihte Sport Minister a nih lai khan ih ani khan hma min lak sak a. Hei kan field hi khawthlangah chuanin field nei tha pawl kan inti ve thin a. Ih Kan Pu Robert Romawia kan mla nih hma Sport Minister a nih lai khan kan khawtlang hruaitu te, kan VC te hian field han laihna tur te, field han cheibawlna tur te hi an lo dil ve thin a. Tin, ani Sport Minister hma te pawhin Engineer te rawn tirin an rawn teh thin a, measurement te an la thin a. Tichuan Covid lai vel khan vawi khat chu Pu Robert Romawi hian mi rawn phone a, Kawrtha ka awm lai nia, Kawrtha i awm tiraw tia awm e ka ti a, Sport Minister a nih lai kha nih chu. Infield kha Tlawmngaiin lo zuk teh teh a, measurement te lo la la eng ang chiah nge a size a kha a standard taka kha ka hre duh ni, hei project eng emaw te han tih sak cheu ka rilruk deuh a a ti a. A ngawi teh ka pu, kan field khu kan teh ngun lutuk tawh engineer te hian rawn tir ngun tawh khelmual pawh an ti tawh lo teh mual teh mual an tia min nuihza nuihza siam nan an hmang tawh nia a hlawhtlin ngei dawn loh chuan a zu teh vel tu nih pawh A zahthlak tawh ka ti a maw? Congress Ministry hun lai pawh khan an rawn teh ngun a, Sport Council atang te hian Engineer te an rawn tir a kan sawi tawh ang khan. A tak tak a thawh awm si lo. Thawh awm si lo, thu tisa ah chang thei lo a nih chu maw? Thu tisa chang kha awm ngai lo va. Chuvang chuanin Pu Robert Romawia'n lo zuk teh teh a, measurement te mi hriat vak loin lo zuk ti langin project puitling ngei tur hi kan ka ka buaipui dawn a ni a ti a. Kei pawh khan ka ringhlel ka awih vak lo a ni. Kan GSA kan games lam hruaitu te hian an teh ngun tawh lutuk a maw? Tichuan Sanghnih leh 19 vel a ni maithei kha kha sanghnih 20 kum tir lam a ni maithei bawk. Tiang vel chuan Covid lai han inthlah dul hret lai khan a measurement te pawh ka zuk la kei pawhin tichuan ka thawn chho a, tiang chuanin beisei em em hran vak lo khan ka thawn chho a ni kei pawhin mi tih dan pangngai a ti ve mai turah ka ngaih avangin. Chuti mek lai chuan kan VC khatih laia kan joint VC te khanin He field chei that nan hian i cheng nuaih nga vel tal min pek theih chuan an te an lo beisei ve bawk a, an lo dil ve bawk a maw? Tichuan project kha beisei loh deuhin a rawn chhuak tak tak ta a, kan VC ten nuaih nga an dil kha nuaih 3286 chuang man kha a rawn ti chhuak ta nih chu. Mumang ram pawha kan la mang phan loh maw? Tiang chuan a ni ta, nakinah field te khu kan en anga hei zana inkhelh theih te lo ni ta der mai a, keini ang kawr thah he lai kil khawr takah pawh khung residential school ina a ken tel phul lem field phah duai te khu khaw tam takin khumi field ringawt pawh khu an awh em em an neih phak lo a nia maw? Chutiang chuan hei hetah hian auditorium te Staff quarters tur te, eng gym hmun tur te tiang khan residential school ah hianin nuaih sang thum chuang manah hian thil ken tel ang em em mai a, helai building hi chu pakhat chauh a nia, building tam tak a awm a, he lama hnung lamah te khuan maw chutiang chuanin ih thalai te zawk te tan leh khaw kan khawtlang tan hma min lak sak a, kan beisei phak piah lam a ni, hei chu mipui pawhin maw kan lawm khawp mai a. Tun atang hi chuanin kan infiam mite, thalai te, naupang te pawhin kum sawm 20 a ral meuh hi chuan ih khelmual tha kan neih hi a lan ka ring, a lang chhuak tawh ang ka ring. Tin, tunah ringawt pawh zingkarah te, tlaiah te, sikul chawlh hunah te, sikul kal loh lai te, mi ih naupang zawk ten infiamna, insawizawi-na atan an hmang ringawt pawh khu hetah khawilai competition ah maw va thleng sang lo mahse taksa hriselna atana mipuiin ih kan hlut em em mai te khu maw ih kan chhawr tangkai tawh a ni tunah pawh hian. Chutiang chiah chuan khulai football ground ni kher lo pawh khu ih kan khuaah pawh hian volleyball court tha deuh mai mi rawn siam sak a sport minister a nih lai khan maw cheng nuaih 32 seng vel ding ka hria maw tiang chuanin zanah te pawh tournament te an siam thin a ih zanah te pawh heng lai kilkhawrah pawh ih T_V a kan hmuh thin ang kha a tak takin kan lo inkhel ve thei ta reng mai ni ani hmalakna zarah hian maw hei helai tunah pawh hian football pawh kawrthah zawn eh I tournament an nei dawn a, zanah te pawh inkhel an tum a ni maw? Engte pawh hi kan la hmuh ngai loh, kawrthah khaw din tir atanga kawrthah hi kum za a tlinna rei tawh a nia, 20 12 khan kum za kan lawm daih tawh a, chuvang chuanin i kan lawm a ni, kawrthah pawh maw kan la neih ngai loh, kum za chhunga kan la neih ngai loh hmasawnna lian tham kan nei hi maw, kan lawm khawp mai a, i channel kal tlang hianin lawmthu Pu Robert Romawia hnenah pawh hian khawtlang aiawhin kan sawi bawk a ni. Thu tisa ah a chang ang ti kan hre ih kan ring phak lo, kan kan mangah pawh kan la hmu phak lo a ni. Chuvang chuanin hetiang hi a tak rama a lo thleng ta mai si hi a lawmawm em mai a Pu Robert Romawia rawihte chungah hian kan lawm em em a ni tih kha ih kan kan sawi a nih chu. A ni leh thil pakhat leh helai building zawng zawng hi a zavaiin Tam tak a, tam tak tila a zat te sawi theih a ni em? A building sak hemi Aw hemi huam hi chhung bik ah helai hian. hianin hetian building block khat hi hetian an awm duai ta auditorium te a ni ta tichuan hei helai hnuai phei chu primary school government primary school four in an luah tawh ta a hnuai saw maw tichuan nakinah middle school ten an luah leng a he lamah an staff quarter tam tak a awm a principal quarter tur te tiang khanin classroom tur te maw ih residential sport school a nih vang khan zirna chauh kha a ni dawn lo. A tum he he complex hian a tum chu infiam mite tan pawh coach tha tak nen enkawl a maw khatiang kha sorkar in a ti puitling zel a nih chuan sport discipline ih heng football ground te pawh khu keng tel a nakchina kan tih ang khan kan la en ang a khumi a football ground ringawt pawh khu pui tham deuh a ni building tel lo hian maw chuvang chuanin a ken tel kha tam a ni he sports school hian maw chu chu a building te pawh khu kan thlir kual dawn nia helai tlang dung mai a ni lo. Hei Tripura Assam ramri kan nia, kan hnung lawk khu Tripura tlang dung a nia, he lamah kan hmar lam thlang saw Assam a nia. Chuvang chuan state dang atang pawhin chutiang ang ih residential school tha deuh chu a awm chuan football zir duh te, training duh te tiang khan coach pangngain a enkawl dawn a ni. Computer center te pawh maw computer zirna te tikhan a awm ang a, tiang chuanin Ih discipline hrang hrang kha awm tur a ngaih a nia, ruahmanna chuan hei tuna an la sa mek an la zo lo deuh a, eh tiang chuanin a tak tak kha a thlen chuanin helai tlang dung kan khua mai pawh ni lo, helai Hachhek bial mai pawh ni loin Mamit district khaw hrang hrang atang te, Tripura Zampui tlang dung lam te, Assam lam state thlengin maw khatiang khanin ih rawn chhawr theih tur a ngaih a nia, mi tam takin an chhawr ang. A ni leh he. Helai hmun hma hi engtik kuma peih hman thei tura. Hei hi hei tunah hian an peih thawkhat tawh maw? Aw. An zo hi a ni deuh ber tawh a, amaherawh chu eng emaw a chhung hei a pawn lamah phei chuan hawi tur a awm tawh a man le tih turin han en ila a mam per pur tawh a, rawng te pawh an hnawih nalh tawh a. Aw. A chhung lamah hian eng eng emaw hnathawh hi chu an la nei a. Hei security guard nen chhun zan zawmin tian hnathawk an la awm a ni tih chu hriat an duty a gate ah khian maw tiang chuanin ih an zo vat ang tunah hian engkim a a hna lian zual ah chuan zo vek tawh mla fund te pawh hi hmang tha maw link road tih te tiang khanin tanpui ngai hrang hrang han tanpui te tin thalai tunlai khawvelah chuan ih thalai te hi promoter than mamawh a ni talent nei tha tak tak an tam a maw? Infiamna ah te, zai lamah te, zirna ah te, heng zawng zawng a bial chhunga ih mi hming tha leh ih ti tha te promote ngai ang chi chu ih a dawm zar zar Pu Robert-a hian maw? An zirna atana mamawh admission te tum sak a, class ten, class 12, BA zir tur te admission a tum sak a, tiang chuanin ih tlema a thiam thei ih top topper te top ten a lang te pawh laptop te a pe a tin line hrang hrang a eh eng nge ni kawng hrang hrang a ih mi hming tha te pawh cheng nuaih khat te lawm lawmpui na leng kal zel na tan a pe bawk a chutiang chuanin thalai te hi min promote nasa lutuk a thalai te tan hian pa nih a tling a ni maw mla nih a tling hetiang hi kan mla neih tawh ah kan la hre ngai meuh lo Hachhek kan lawm bial lutuk. Ina mla in lo nei tawh in hriat theih chinah chuan a bial chhawng mipui ten in chhawr tangkai nasa hle. Aw chhawr tangkai nasa. Hei KM sawm tling lo lekah tuidamah pawh phul lem field tha tak i hmu anga heng hengte hi kan la hmang tangkai nasa dawn a ni nakinah chuan maw. Tiang chuanin volleyball court tih te basketball court heng sport minister a nih lai sport minister in a tih tur a department chan Chhung atang kha chuan a rawn thawk tha a ni khawthlangah pawh hian maw? PWD Minister te kha lo ni sela i rawn kal kawng te kha chu a tha deuh mai thei sin tawh a sport lam kha a chan a nia hneh em mai a maw khatiang deuh kha a ni. Kan hrethiam e. Aw a nih chuanin a tawp lam kha kan han ti tawh a Puma ven a tawp thu chah kha la han sawi belh emaw sawi hmai emaw thupui zalen i vei zawng te pawh a niang sawi belh duh te a lo awm em? A sawi belh duh nei lo ve hei kan han en kual ang a maw? Awle. Kan kalkawng te hi hetia kan han inkawm takah chuan kawng vei leh ram vei mi tak i ni pawn ka hria kan kalkawng te pawh i rawn hmung a maw kha khang kha kei chuan I National Highway chhe ber award hi dawn theihna chance hi kan nei tha awm mang e aw ka ti. Award dawn theihna chance tha deuh kan nei a khawthlang hian. National Highway aw National Highway chhe ber award hi chu kan phu ve khawp mai. Zamuang khuaah kan awm mek a ni. Tun tum hian ka bulah hian Pu Mala awm ta a ni hnen atang hian helai Hachhek bialtu Pu Robert Romawia rawitena hemi khua bik tana khawtlang tana a hmalakna te a sul hnu kal lai mek te a niang chu ah thil chi hrang hrang sawi awm mi nia hriat te a ni hnen atang hian Pu Mal hnen atang hian report tawi ngaihthlakna kan nei dawn a tichuan a nihna te pawh hi amah insawi zawk sela. A tha ang a hmasa in Pu Mal chibai aw. Hei F Malsawmtluanga a nia chibai le. Aw Pu F Malsawmtluanga a nia Pu Mala tih an ko thin a ni awm e. Tichuanin helaiah Zamuang khua bikah hian in bialtu Hachhek bialtu mla Pu Robert Romawia rawite ina khawtlang tana a hmalakna thenkhat te eh kha tunah hianin report tul i tih chin kha min han sawi sak thei em? Aw lo sawi nghal mai nga ih PMGVK minister sorkar hmasa khan minister a nih lai khan hei basketball court tha tak mai kan rawn nei a nuaih za chuang man hetiang hi kan khawtlang hian kan beisei phak ngai lo nia kan dream ngai lo nih chu dream ah pawh tel lo chutiang khawp. Chuan hei ih basketball court tha tak mai khan nei a zanah pawh khelh thei a ni chuan chuan hemi basketball court hi ih tunah pawh ih player thenkhat hi chu an khel zeuh zeuh thin a amaherawh chu kan la hawn ih hawnna sorkar lam atang la neih loh vang hianin ih official a hawnna la neih loh vang hianin kan inkhap zawk a tiang khawp chuan player te ih hetlai infiam mi te. an phur tawh a hriselna tin khawtlang ih ruihhlo in ih Tripura te kan lo hnaih deuh a ruihhlo in min ti buai nasa thin a amaherawh chu tunah hianin hemi hmalakna ih chhoah hianin thalai te ih tih thar pawh an awm lo a ni chutiang khawp chuanin ih he infrastructure ih kan nei hi tha tak kan nei hi kan hlawkpui hle a ni ih Pu Robert-a chungah pawh lawmthu kan rawn sawi thar hle a ni. A ni leh e hetiang inkhelhna kha eh hemi khua bikah hianin eh eng eng nge buatsaih sak cheu kan tih kha i sawi tawh em kha tun. Aw volleyball court khi tah high school tlangah khian a awm a. Chuanin helai hi a ni leh ta awle. Aw tikhanin a tul dan ang zelin volleyball court te pawh chu kan han kal ang a tunah hian sawi tawh ang khanin Zamuang khua volleyball court ah kan awm mek a ni tun tum hianin Pumala hnen atang bawkin helai an khaw chhung volleyball court chungchangah bik sawi duh a neih te. Tunah sawi turin kan han sawm e. Umm hei tuna volleyball court Zamuang volleyball court ah kan awm mek a high school a nia a awmna hmun hi ih volleyball court chungchang sawi tur a tam khawp mai a he court awm atanga hma kan sawn zia te hei completion kha sanghnih 24 January a ni a amaherawhchu khami hma khanin kan lo inkhel fo va khatarang khan nikum hmasa atanga nih chu khatarang phei kha chuan volleyball hi Ih a chhum lo chat lo in ih kan khel chho char char a nia ih ruah te sur deuh nasat deuh loh hi chuan kan inkhel char char a hei court pawh hi hmu a a chul rup mai a net te hi kum khatah in vawi hnih lei te a ngai a ni chutiang khawp chuan in volleyball hi kan khua in ih kan khel chho nasa em em a a hma chuan in court awm hma chuan ih. khelh thei kha a ni lo a ih court an awm takah chuanin zone tournament he zone ah hruaitu te ih volleyball ah hachhek zone ah an lo ni a chuan ih a hniam ber pawl tih ila kan sawi chhul awm lo e chutiang dinhmunah chu kan ding thin a ni amaherawhchu ni kum hmasa hemi volleyball court ih kan mla Pu Robert a mi rawn siam sak a minister lai mi rawn siam sak atang khan ih volleyball a in Tun tournament hnuhnung berah pawn final te kan thleng tawh a ni. Chutiang khawp chuanin hma kan sawn a, tin ih tunah hian I Day Mamit-ah ih district I Day tournament khel tur ka inbuatsaih a ni. Chutiang ka inbuatsaih theih chhan pawh hemi court vang a ni a, hetiang court awm lo se kan tan ih hmasawn a har a ni. Chutiang chuan hetianga court tha kan neih theih nana ih Pu Robert-a mi rawn kan mla in a Ni hna mi rawn thawh sak hi kan lawm hle a, ih lawm thu sawi sen loh ih khawtlang mipui te infiam mi te hian kan nei ni tih kha he kan sawi tel duh a ni. Awle, Pumala han sawi bel tu duh te la awm em? Umm ruihhlo lamah an ti ila hei chin ang sawi ta ang khan basketball court ah ih ruihhlo hi a hluar a an khawtlang ah amaherawhchu hemi ba volleyball hmang hian ruihhlo ti tur te ih leh a ti tawh te pawh ih hemi hmang hian kan inchhan a ni. Tih lah direct taka ih vawiin venpuina a ni a, chu chu he court ih he volleyball hmang hian ih kan khawtlangah hian hmasawnna tam tak hmuh tur a awm a, ih kan la hmuh belh zel pawh kan ring a, ih sawi tak ang khan court hi ih a chul khawpin kan inkhel a ni, chutiang khawp chuanin tun zingah te pawh kan inkhel zo deuh chiah a, ih tiang khawp chuan tournament khel turin ka inbuatsaih a, I day te pawh Ih kan kal phak tura kan ru eh kan ngaihtuah ngai loh kha ih kan khelh kan cho chho ve ta tin Amit I day te pawh kal turin kan inbuatsaih mek a ih kan mla chungah ih he volleyball court he volleyball in a hma kan sawn hi lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Tunah chuanin hei khua kan fang zel a, ah tunah tak hian Darlak khawpui ila khawpui chu ni chiah lo Darlak khaw chhungah kan awm a chhun pachan lai a ni. Tunah hian ka bulah chiah hian Pu Lalmuanpuia Pautu in min thut chilh a kan thu dun mek a ni. Helai hi chawlh buk a ni a. Tun tum hianin Hachhek bialtu mla ni lai Pu Robert Romawia Rawite hianin he bial chhung tan hianin ah hna hrang hrang a thawk niin sawi ni awma sawi a ni a. Hemi khua te hian eng eng te nge thaw ve a an tem ve em an khua hian an chhawr ve em an lo tangkai pui ve em mi nawlpuiin an tangkai pui na lai te hi kan pu hnen atang hianin tul a tih chin kha ngaihthlakna tawi kan nei dawn a ni hmasain Pu Muanpui chibai aw aw kan aw inbialtu mla Pu Robert Romawia Rawite sul hnu te. Tuna hnathawh mek te pawh aniang chu han sawi awm mi tha i tih chin kha tunah hian khawngaih takin min han sawi sak dawn em niang. Aw awle a lawmawm e. Nia hei kan khua hi ih thingtlang khua kan ni a ih chutah chuanin ih thingtlang khua e tilo chuanin infiamna hi kan tui viau mai a. Aw. Ih tin kan khaw tet ngaihtuah hianin kan chhak tlang dung ho te keini aia khaw lian ho nen hian kan inbei tawk thin viau mai a volleyball leh football pawh ni se la chutiang te chu a ni a he bik takin football hi khilai highway an lei atang khian kum sawm chuang dawn hi kan inkhel tawh lo a ni football hi a bik takin dar lak chu chutiang te chu a ni a fur ah tui a lut a. Tha lah hian kan ti ve naw naw thei a ni. Ih hei nikum hmasa ni ta in ka hria Pu Robert Romawia ih bialtu mla ni ta hi hemi hianin ih a bul eh chu an kan khelh theih lohna chhan chu kan sawi leh lawk ang a eh kan field bul lawkah hianin ih kan khaw hming put chhan dar lak lui hi a luang a ih chumi chu Highway leivung an paihna khami tui rawn lian khan dil a rawn siam ta thin a, kan field chhungah tui a rawn lut thin a, he chumi vang chuan rei tak kan inkhel thei lo a ni. Kum sawm chuang dawn mai kha khatiang khan kan inkhel thei lo a, chutiang te chu ni a, nikum vel ni taiin ka hria, bialtu mla ni ta hianin field sirah a danna excavator hmang hianin mi rawn leih that sak a, ih tui lian danna kha a rawn siam a ni. Rawn thawk rei viau mai a, hau tak bawk a, ih chu chu chutiang te chu nia hei tun dinhmunah chuan tha tawh viau mai a, furah pawh kan buai ta lo a ni. Furah pawh kan inkhel thei tawh a, ih an lawmawm hlein kan hria chungah te pawh chuan lawmthu kan sawi nghal ni bawk ta sela thain kan hria a. He tin hei tun kumah pawh hian a la daih rei viau a, chutih lai chuan a then lai saw chu tui lian na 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 chu lo tihchhiat thenkhat te chu an la awm a, amaherawh chu tui tak chu la rut a la lut chuang lo a, kan chhawr viau a ni field bikah phei chuan. Tin kan sawi chhunzawm leng a, kan khuaah hian hma hi rawn la nasa hrim hrim a, hei field sirah pawh hian basketball court te an rawn siam a ih la siam zo chiah lo deuh a ih chutiang te chu a ni a hma hi rawn la nasa viau a ih heng te pawh hi a rawn siam zawh hun chuan ih kan thalai ten infiamna changtlung zawk leh kan khaw awm ngai lem lo kan neih belh dawn ni te pawn a hriat a a lawmawm hle in kan hria chung te pawh chu tin ah hei volleyball pawh hi. Hei sawi kai leh law law ta ila, hei volleyball te kan khua ni chin a ka sawi tak ang deuh khan volleyball te hi kan khua hian kan ti thei ve fu a, chutiang te chu a ni a. Chung te chu volleyball court tha erawh kan nei hlei thei lo a, hei Pu Robert-a hmalakna in kan nei leh nawlh bawk a, heng te pawh hi lawmawm hle a. Tin, a court te a changtlung tawh a, chhunah mai ni lo zanah te kan khel thei tawh a ni. Chutiang te chu a ni a, zanah te kan khel thei tawh a, practice na hun tha an nei a, hmeichhia mipa in khatiang khan hun thawl zawk kha awm thei tawh a. Kan volleyball court hi nei ve thin a hma te chuanin ti ve ta ila, i diak viau thin a ni. Khatiang dinhmun te kha a ni thin a, tunah chuan nuam deuhin an khel thei tawh tih lai te pawh kha kan sawi lang ang e. Awle, dar lak hi in in ang zawn in engzah bawr vel nge awm In za thum chuan kan inchhiar a, in zahnih 96 ti bawr vel chu kan nia, tunah tak chuan 300 chu kan tlin tawh ka ring. E, a nih leh kan inzawt ta chu i hriat zawng mi a nem ka hre lo va, dar lak hi enge a khawmeng put chhan ni deuh sawi theih te awm em? Aw ka sawi sual ang tih chu kan hlau rual u deuh sawi atan kan awt viau mai a, eh an sawi dan chuan eh pasal tha van hnuai liana leh a ho te ti taiin ka hria chumi ho chu eh an rawn kal a eh pasal tha ram chhuak an nih deuh ber mai chu chutah chuan. Hei kan hnung lawkah hian lui a awm a, thingput chhan kha dar lak lui hi helaiah hian ih dar a chumi chu sialin a lai an ti a, hei chumi hming chawi chuanin dar lak an ti ta a ni. Tin hei ih a luia pawh hi dar lak lui kan khaw hming put chhan kha ni nghal bawk a, hei kan khaw bul lawkah hian a luang a ni. Awle Pu Muanpuia nangmah hrim hrimin a tawp nan sawi hmai emaw an sawi belh duh emaw vei zawng emaw sawi duh te ila nei em nge? Nia hei a bik takin hei keimah hi football lamah te kan lo tuina te a ni bawk a, hei volleyball te chu ih thukhat ni ta se la volleyball te pawh hei lawng takin kan kal tho nangin football bik hi hei kan hnung lawk hi hnung lam kan hawi zeuh zeuh na chhan pawh a ni a kan hnung lawkah hian field hi a awm a ih darlak lui saw sawlai lui sir maiah sawn chutiang te chu a ni a saw kan hmuh theih chinah pawh sawn ih tun furah pawh hian a hek ve leh viau mai a ih dan hi har viau mai a ni. Ih chutiang te chu engtin emaw ngaihtuahna kan mla hianin min hmanpui se a tin lehkha pawh hi kan theh lut tawh a ih ngaihtuah ngaihtuahna te min lo hmanpui tur ten khatiang te khan lehkha te kan theh lut a tun atanga rei lo te ah chuan thil tha deuh mai hi khatianga awm reng kha chuan tui lianin a ti chhe leh mai thin a chumi a chhiat hma chuan Min ngaihtuah pui thei sela tih dan te a lawmawm viau ang tih lai kha kan sawi lang leng a, thil dang te pawh tam mai e. Tin a bik takin kha lai bik a kha tunah tun dinhmunah chuan ih kan ngaih pawimawh deuh chu ni a feel. Vawiin hi July ni 26 2025 a ni a, hei Rengdil hmunah kan awm a. Pu Biak Rinawma, UM President leh GNSA Treasurer tukin hian kumna hun tha tak mai min pe hi kan lawm tak zet zet a ni. Pu Biak Rinawm hemi Rengdil Integrated Sports Centre hi enge a lo tu hmalakna nge enge i Rengdil khawtlang te hian in hmang tangkai em tih kha mi han sawi sak mai dawn a mi? Awle, ka lawm e. Nia hei Rengdil ah Sport Integrated Centre tha tak mai ah bialtu mla Pu Robert Romawia Sport Minister a nih lai atanga min hma min lak sak a hei tiang hi min din sak a ni a a chungah hian kan lawm em em a he hmun hi 2022 atang khan han sa tan a ah chuanin hei tunah an zo titih tawh a rawng hnawih te leh basketball englo hi la dah la ngai a. A score board te chutiang chu a ni tawh mai a current hi pawh luh a ni tawh a chuan vawiin ah hianin kan hmang tangkai tawh reng dil tha lai chuan zanah nen awl hi a nei vak lo tih tur khawp a ni tawh a tichuanin ani helai hmun hi nuai 133 leh tlem a cheng a sak a ni a hei khawtlangin hmun hnih a awm tur kha hmun khatah kan pawt khawm a kan dil a tichuan helai hmunah ah tangkai takin. Lai hmun hi kan hmang tawh a ni. Tin, enge football ah futsal hi khelh thei nghal turin khawtlangin kan duh vangin hetianga ruahmanna hi nei zawk kan ni a. Tin, kan Mla ina min sawi hmuh ni deuh pah fawmin NGO hrang hrang te nen helai hmun hi tikhawm turin kan han ti a ni a, hei hi tangkai takin kan hmang a ni. Aw kan zawh belh leh lawk che, zan lamah te hian a hman thei em? Aw hman thei e, hman theih tura duan a ni hei current pawh dah a ni tawh a, tichuanin electric department ah hian tunah hianin connection kan ti eng lova kan buaipui mek a, amaherawh chu tunah hian kan la fel chiah lova, amaherawh chu hei electric department kan zu phone a kan dil mai thin a, hman eng lo tur hian an chawi mai zel a, kan duh hunah chuanin kan pawt thei reng ah hman theih reng a ni e. Helai hmun hi ni e. Ih basketball, futsal leh volleyball kelh theihna tur tih reng dil tha lai hian in hmang tangkai em? Hmang tangkai teh reng mai, hei tunah pawh I day chhuah tum an ni a but ih volleyball ah hian hian tlaiah nen zingah nen ti lai pawn an hmang reng a ni. Awle hun remchangah bialtu mla Pu Robert Romawi Rawih te ho ngeiin kan rawn la tlawh leh dawn nia helai hmun te pawh hun tha tak min pek avangin kan lawm e.